ishi selna te lo ngai poi mo thar vea bultan dan tur shelo ni chuan gym va join va indite vak kher kha ngai lawa a bultan nan chuanin ithil ei than ang tho khani enga amaro chu I ei za ta kha I ti tlem deuh don ani entina nei be chaw khor ni ei thin chuan khor khat khalo ei lo tum chananga tin khor khat chaw ei thin ani chuan a khor te khai lo ti tlem deuanga chuanin protein source ta kan soi thina arsa artui nutrela ti te kha khang te kha lo ei tam deuh hlep te lo tumanga chuanin tuipo liter hnia tanga liter thum tal ei in te lo tumanga mut lampang po hi kan chananga ya kan mut tlem chuanin kan ril te hi tram zual thina nia in lo in chik vengi mo chu darkar sari atlem bera darkar sari tal tin kan movement kan chet zat kha ti tam kan tum bokanga khami chu dan thade kan soi to a steps kan pen zat kha ti tam kan tumanga entinan apa ngain pen sang ni sang thum vel chei lo pen thina ni chuanin sanga emo te tumanga chuan kar ni thum nuwa tikhani ti tam tel telanga hoile khatha engkim pi dik ngal ve khi hara chuwangin zoimuang in eile in te ti tlemanga iche tam dewanga tuite in thanga imut that phot chuani result chi munge nge yang